CHHUK RAWH Harhna hnuhnung Ziaktu Rengpuii Ziaktu thuhma ti mak mo ka kova lalpan anga awangin CHHUK RAWH ti lehkhabu le music video CD ka han buat sai le ta a ti tur min petu pathian chuan engkim min ti sak vek awangin min hruai tu pathian chunga kalom em ani tun hnuhnung taka hian mitam takten nun an nei na tur le kan ram le hnam mizo hnam te hian pathian in min pek kan chan vo chu kan chan ngei theinan thu le hla pe chuak turin lalpan min tia lalpan min du ang ngei in thu le hla chu karon pe chuak ta ani chiar tu zong zong le ngai thatu zong zong ten pathian nung hne na tangin mal somna indon nge ka beise lalpan ti tur min pek te ti theizel tura min tran pui thin tu ka pasal le ka fa te ka mo te ka nu le pa te ka u naw te chunga kalom tak zetani tin Mizoram chung le pona min lo tong trai sak tu te zong zong chunga kalom em boka abuko min siam sak tu tlangwal zonathana chunga kalom hle bokani tin lalpan hla min pek te an hun hlutak senga min sak sak tu joy zairem moya rem sang pui f lalzam liani lalram chana pensi bilal thang liani freddy lalruat sanga lalbiak hlim omi te i michael viel rema zoram chani te chunga kalom tak zeta an omoi tak mangin mitam tak chan chuin an om nge yang thu le hla pe chuak tura lalpan ti tur min pek na konga boipui ngai zong zong boipui tura lalpan min pek te van lal feli of feli tender care preschool nei tu le lal som zuali lecturer hrang bana college te chunga abik takin kalom tak zetani an hun hlu tam tak an senga chu ba ka sum le pai tam tak sengin engkim an boipui veka lalpan ti tur min pek angai na ka hriat si lo chu an mani mang hian lalpan aron ti pui tling ta ani anin sen so na zong zonga ale tam takin lalpa mal sob na dong mol ro se thu le hla kan buat sai chung hian setana nen na satakin kanin beya tun hununga pathian fa te him na thu hi setanan ti chu a phal lo na sa hle a ma se lalpa pathian wangin setana chu hne in a om ta lalpan hne na changin aduang tak chu aron ti ta ani hallelujah lalpa chu fakin om ro se proof reading hi lalthan pui lecturer hrang bana college in min nei saka hun chep takara ha po soi theilovin ka tong kam ul lutuk te min siam that sak veka achunga kalom tak zetani ato bera chuan he lehkhabu chiar tu zong zong le hla ngai thatu zong zong te lal te lal ho tu pathian te pathian mal somna ka dil sak chewa mani position theu hria lalpa mitlung taka ding turte ko ran tak krista taksania thlante konga kal turte setana taktik zong zong kal khala ne zel turte fani na thingku nga tanga chukna tur sang sanga tanga lo chuka lal isuan a thlen chil turte kan ram le hnam hi lalpan aro puizia khovela tar chuak tura a thlan ram le hnam kan ni hrechiang turte fiana tam tak paltlang thei turte lalpa chau ngai changa athu oi turte pathianin arin zo fatak rolo tu ni ngei turte in lalpan hruain om puizel cheu ro se thole krista cross thil ti theina in setena chu phuarin om se che thei lovin om ro se pathian fatak rolo tu atan krista a
nunna pathianin a peto chewa hlau su lalpa pathianin hnena om rengani lalpan mal somin hruai zel cheu ro se vanlal Rengpuii kalung DAMNA aizol ni som pani thlariat sang ni le som pakhat editor te thukhawchang pathian khongai na awangin lo chhuk rawh ti bu chu chhiar thein alo om le ta hlol maya lalpan ro puina chang vek ro se Ziaktu pi Rengpuii chuan ziak rei lo hle maya lalpan na chang nei na hruaya har san na tam tak hnuaya kan be se ai dein ziak zong ma ma se ke ma ni lama na lak lo deuh te kan lo nei awangin kan chun zom thei lok lova duangin kan thok chak thei bok lova engpo ni se lalpan na hun taka achua tira ingai theu meyang u ralna thing lo chiar to te chu lo chuk ro ti hi chiar ngei turin kan du saka achan chu athu hi atang tlang em ani Ziaktu hian a hnena lalpa thu puan midang te hriat tir tura ati te chu mumal takin a ronda chuaka hei zong hi a hriat tir ti na ani hau lova tam tak ala pai zo kani he lehkhabu atang hian chiar tu ten kong sang sangin kan hun tong le kan chunga thil thleng thin kan du wang ni mi lova kan ton thin te hi kan thlir thiamin engti na nge ti kan lo chang thiam so tang ti a be se om hle ani zoram ring tu zinga hian mi tam ber hi chuan kan thil ton sang te hi chu chen na chang kan hrelowa khovela kan lo om ri wanga kan pu mai thin hi alung chiat thlak le ani pathianin a fa te min ko na chu thinlung zong rilru zong chakna zong ama pathian mangai turin ani hei hi ke ma nin kan ti thei mei lo ti kan in hre theu ome lalpa chuan chu aron tin zon ngara he zong a lalpa mangai nuna hian kan lu theinan ti tak zeta alam kan hoya alal na le thu nei na hnoya kan in tuk lu theinan man ro sang aron mangani chu a in ti lalwang ani ngot lova kan ta na that em awangani ma se hei hi tlu cheto thinlung hian tha in kan hre thei lova pathian a in rol kan ring thei thin lo dik tak chuan a hnena nun tam nei tura kan thlu lu hun hi min lo ngakin min lo thli reng zo kani chu tianga ama pan tu te chu a tho puiatan a cher hriama a buat sei thin ti alang bok he lehkhabu hian pathian program hi kan ron rap dik mai thin ni in a soya kan din mek na hi adik chuan kan hre thiam mai ome pathian in mizo te hi a hmangai na thu khovel hne na puang tura a thlana wangin an laka be seina anei sang ema a o ngai thla a ngai changa tharau thiang nim hne na zalen na petu te chuan pathian in alo hmangai ziale an hlim zia atana nun ve thung an dua boral mek te an laina tin an chunga lalpa alom phot chuan an ma ni hreom na chu an ngai nep thin pathianin an du zong te a thlak saka an landana o omin langlo ma se lalpa ne na leng dun thin te hian khovela lom na zonga duam taka khovel mangtu te hi an ot lo mai ani lova an khongai hle zok ani ti he lehkhabu hian a tar lang chiang hle natna chungchang a soidan hian rilru a khoi khop mai mi tamber hi chuan kan natna te hi kan duatin kan da poimo ema a om hle in kan hria natna haw le wawa keima mun i changlo i suwa hmengin ka do dal che tia lo nar chu kan tikhat hle ani poin ti ve chi tak aniang pathian fa te in pum khat na thatak naya tun hnuhnung khongai le chhawn na huna ding te hian mo phurna haw tak satli alo tak kan nei awangin ma ni ta na nung mai lovin
setana kulpui nget te thiatin kan ram hi kan lalpa ta na du om tak ani theinan mani position thewa lali suatan nget takading turin pathianin min soma chang donem chutata na tul chu anei tu pain min pezel hlom don ani chiar tu zong zong te chunga lalpa khongai na atharin lo thleng ro se lal than pui August ni som pariat sang ni som pakhat